go zo chuan yoji hne na chuan chan thatak wangin kala that lo mai mai che ni hi ani chuan sukuna ku zung tang dang chu lo la chuakin a power hmang chuan na tak chuan han ka pa nima sela sukuna ku zung tang chu eng power ma a ti chhe theilo hi ni ya nangma a sukuna kha a thi don ni chuan I thi ma sak phodanga ya sukuna hi khar sak tak ani ya kut pali na in ku zung tang som ni aneya chunga ku zung tang te chu hun sang sanga chuan oma yaji ita dori hian sukuna ku zung tanga e piangin a chak bel zel ani go zo chuan yaji chu sukuna ku zung tang zong zong chu ei zo tir veka sukuna chu tha tu mani sin danga chuan ita dori chuan a thian pai gu chi kharsina alu hmom sakpa kha votlo a sasaki po chuan alo ompui ve mek bok sasaki chuan in thlahung deuin kha thil kha lo hong mi lo tur kania ka thiam lo vekani keima wangin engkima boita ni hi atia ita dori chuan keima wang vegalom din mun hlom taka in panin in ding pha tunan tang chuan ka kalsan chunga in loin enkol thadoni o atia ita dori chuan apu rong chu haltira pona chuan go jonen chuan nga pa in anti tia khar sung chang te chu zot boka in chunga chuan ita dori chuan apu wap chu lo khom meka go jo po chuan ala zui vezel go zo chuan ku zung tang pakhat chu ita dori hne na chuan pe in ita dori chuan ku zung tang chu ei lea alem felve le chuan go zo chuan sukuna lo lang ring le in atol hnung hala in ring reng chuan om ita dori hmai te chu lo rangin om dan chu tlem handang dewa nima sela tun tum chu sukuna chuan a hne lo ita dori chuan sukuna chu hne zoklat go zo ngai po chu thave le deuta a kan hriat tur pakhat chu sukuna ku zung tang hi mi pa nga in an ei ni chuan an thi pui dona ei vengo chi ani lo ti na ni chu kan hmu tuang khan ita dori hi mihring pa ngai aya chakania khars power hmang lo boka superhuman kan tiang hi ni a sukuna taksa lo do zo tur hi chuan mi pa ngai bak hi ni angai ve reng ani ita dori chuan a top na na pu chu thana chuan mang tha in jujutsu skula lu tur chuan akal chuak ve ta go zo chuan yaji ita dori chu principal mutur chuan a hruaya chuta che chuan yaji taksa tang chuan sukuna chuan chu I thu ber lo ti na ni mo lo ti ya yaji bianga tang chuan kadang chu lo in siamin alo tong zet zeta yaji chuan na takina beng hal abana tang chuan ka chu lo in siam le in go zo chu ka lo chho huna ka tha ma sak ber tur chu nangma hi ini atia go zo po chuan chu thil chu ka hak lel to tak zet alo ti ve ita dori chuan ani hi achakina larvio em ni tia go zo chuan tun ma kha chuanin ani hi hlona pathian tia hriat ani thina achakin thila ti thei em ema jujutsu zero lama khan queen of cards kan mutoa ani ve thung hi chu king of cards ani chu ita dori chuan ani tunge chakjok cheu in pahnia hian atia go zo chuan achakna la khom chuan katan che chu har ve deuh thin nima sela ka chakjok thau atia in chunga chuan principal masamichi yaga hi lo langin nautelem chu lo siam meka ita dori chuan a sekte reng nin nautelem te siam vela atiril ruwa principal masamichi chuan engwanga hetlai hmuna ron thlenge ini ti ina zota ita dori chuan interview tur le thil dangdang han soi po chuan principal du dan chuan I chialo anti ti chho nok nok ta ka chuan ita dori chuan aning ve ta deu nge ni keima wanga mi puite an thi po ani hleilo chiang taka ka hriat na tur thu om lo cars ka hne thei ang ka hne chuan ato ka ni mai atia principal masamiji chuan nautelem chunga chuan cars pakhat chu da in ita dori nen chuan ain sual tir ta a chu nautelem chuan ita dori chu na taka hnekin anhnung lama chuan a leng phei ora ita dori po chuan chu khar su pan phei ve in na tak chuan a hnek ve a chu nautelem chu chak tak tak chuan banga chuan a sot kuala reife anin sol hnu chuan ita dori te chuan anun hlui mai ba ka thil sang sang te chu ngai to chuaka chu khar su man betin principal du ang tak chuan zona chu chang boka chulai hmuna tangan chuan hnu chuan go zo chuan ita dori chu arum tura chuan a hruaya a thoveng chi ni boka nom chu tile ngal em ringot arum thara chuan lengi thalak te chu atar ngal boka anni ti turber hi chu tlemina dang dewa sukuna ku zung tang zong ani ya khars tha tur ngor zong kha ni ve lo ani a then om chia chuan megumi chu omin ma se alo lom vak lo ita dori dak de chu kalo lom vak lo che ni ka son te ti pa in kong khar chu na tak chuan a vuak tira go zo chuan thian thatak in la ni nge yang ma te kan hak le lok don ni o atia mi pathum an ni don ti na ni chu moria ka station a chuan mei chedu om je thilo langin ani hi nobara kugi saki ni in ani hi kan mi nga mek chu ni nobara chuan a topa chuan tokyo chu ka thleng ve hlolalom yoji po chuan uniform tharte po chu lo nei ve to a
go jo hau chuan nobara chuan lo huak don ani mi pakhat chuan hmeichhe pakhat hi lo zoin model lampang chu lo soipuya ani chuan model atan chu nu chu otle ni nobara chuan chu pa chu dara chuan vamanin ke hi model atan chuan min du jok lo em ni ingai dan soi ta che atia chu pa chuan he nu hi mo nilul lo we atiril ruwa nobara hian chelawa intive hlar don ani ti chu hriat reng an pathum chuan chutia chelai vel chuan en renga annuwa go jo chuan a awa an pathum chuan in hmel hriat na te chuan han nei le te te a nobara chuan yoji chu en wangin he pa tomato an zia hi he pa la hi a hmela pesoina sa boxia atia megumi chuan go jo hne na chuan hetlai hmuna hian kan om reng don em ni go jo chuan om don nang te su ai ama sabera in hriat tur chu tokyo chunga ania ati rual chuan yoji le nobara chuan lo lom lu tukringot go jo chuan lo ngoi ri ula naute u na tho turin nei done ati rual chuan fel a chuan an han thule a go jo chuan an ni chu building hlui to taka chuan a hruaya yoji le nobara chu an vuina samai min bumani nangkha min bumani te chun ti vela nobara chuan kalom hol lo hetlai mun te chu bol ho peina ni jok lo mo go jo chuan ita dori le nobara chu chunga lu tur chuan ati ya ita dori chuan ngoilok ke hian ingtin nge khars ka tha venga powar po ka nei si lawa ti ya go jo chuan nang ma khai chak thawa thu thleng ni mai ti ya ma se annuwa chuan a khongai le de nge ni khars weapon chu pe a an lu ma deuh chuan go jo chuan sukuna au chuak mi asuang che alu ru ring ro puisia mi ni alo mon ti phang ati zewa yeji chu avoi khatna ni boka khars te chu ave chuan ave den de na bara chuan kanin then sang turani chunglam khi kein ka changanga noilam ero ikuta omro se atia yeji chuan nilowe khars te chun hla omasin yeji chuan nilowe kan tang dun turani khars te chun hla om je hreloem ni ati rual chuan tlovir deuh zotin inchunga chuan a chausan da ya yeji chu phun ve buanin nobara chuan kastar hlol lo che ti na ni kha alo la te zui nobara liam che tia yeji chu khars pakhat chuan alo etek ngala ma se yeji chuan aban chu lo tan sakman kan soinon liang yeji hian khars energy hmang ve lawa ma se chu ti rual ero chuan mihring pa nga aya chak dei ni chakviau ma se khars te hi kutpa nga ya tha thein ni lawa hetiang khars weapon le khars energy hmang lo chuan tha thein ni lo ni yeji chuan ama lo beitu khars pakhat chu har san na nei lem lo chuan a that theya in chung lama chuan nobara chuan milim chu lo bia in o nang khars kha ka bia che nia o nang ma ngei kha min chang le ta che atia nobara chuan perek panni le tubo chu lo phora ani hian khars energy chak tak nein chu energy chu amman ruwa chuan a sorbing thina hei mai ba ka hian strodol technique ala mang theini nobara chuan a perek keng panni chu chak taka chuphein a ma milim oma tak chuan avabura aring ang che chuan a ma mi chu khars chu lo ni tangeya tluk po chu tulawin an on ria ya chu khars chuan amit chu ron mengin ma se a chet ma chuan nobara chuan a perek chu tipuakin chu khars lu chu adar veka an bulloka chuan naupang pakhat chu omin nobara chuan i him to e ron chuak ro le tia ma se chu naupang chuan lodang chu la nein a chuak ngam lawa nobara hian mi ti hleu thiam vak lo niang ka thatna hmang po a ka thlem chuak zo lo che ni chuan ita dori kuta ka da to mayang che ati rual chuan an hnung lam atangin khars pakhat chu lo langin chu naupang chu ron man beta nobara chuan che chu du viau ma se a che ni chuan chu khars chuan naupang chu tha chuan a vo le ta ain ngai tua fe hnu chuan khars chuan naupang chu a that mayang te hlo wangin a man ruwa chu a da thlatang nge ya nobara chuan man ruwa ka nei to lawe naupang chu i chhuwa thei to lom chhuwa to ta che tia khars chu zaze thian han nuya chu khars hnung atang chuan kut tum chu ron lor zokin anui lai po chu top chiang kher mai ka thela ni mo ti le ita dori chuan ron chhuwa chu rualin khars kut chu ron tan hal boka chu khars chu na taka tloin naupang chu a thatle thatlo chu a zot ngal wata chu khars chuan a chau to che lo nge ni building atang chuan a chuaka nobara chuan a strodol chu lo phura yeji na tanta khars ban nen khana zom wata chu khars lan chatur chu nobara chuan a thatta ni kha strodol technique ni in strodol hi bu pole buara manga siam thina ni a an king puite taksa khoilai emole nautelem chuan thlungzoma nautelem an soi sak anga piang chuan an king puite chuan na ve zelani ita dori chuan kha nia mani in chelawang ka ti molmol kha khars te hi an hla oma sina tia nobara chuan iche dan kha hla om dai zo kalom bangin hik kuak dan te so en ve ta che he huina atia ita dori chuan an principal zo ang che in zot ve in jujutsu a lu chan chu zota
Nobara chuan khopera omte chu nin omte reng nen chu baka Tokyo te chu anuamin athiang hlim boxi a achangkang alom Gojo le Megumi chuan naupang chu him takin an in kot thleng chu an thla a Nobara chuan Yaji bula chuan kamu ta fu vak lo ni chuan karil tramani ti lo hre thin do nia tia ani la chuan ingwai nge moi mut fu le fu lo chu ka ngei tua ve ngotang ni Gojo chuan in chau to omsia eitur kan so hlakang chu tia Megumi chuan a choice bian yang ti in an kalsan da ya an kalkonga chuan Nobara chuan ka khars energy chak zia khai muem tuna po khan ingei tu ani mo ta dori chuan kan hek nat zia te kha nang hi ingei tu ani mo atia Nobara chuan kuzung tang ei wang mai mai ni ha ani lo bok o Megumi po hian mi hriat puivek ani tiro Megumi ati la chuan Megumi la chuan alo uk sak te vak law Nobara chuan ngei om ze thian o kan naute te takte thlem tu po inei na nge halo ti elvela mundanga chuan zel tang ho chuan chunglam chu lo en thapin chunglama chuan cars pakhat chu alo in siam meka next video a hmuhnom hle tura nga yang